ole tuna hian sam thang kholu kan oma chuan hei sam thang khawa in zahnih dawn hi in chung sen le hringin an hnawih mawi em mai a hei tlai ni tlak dawn tawn ni awangin saw lai tlai ni tla turin a chim chin hriang zau kan tia buk luih mai saw kawt suah lungdawh ani a tah sawn siavel hming thanga thlan le a bulah sawn puzoram thanga chief minister lungphun kan nei a tichuan hei khawchhung hi ti hian kan langa duang chuan a lang kim chiah lova ti hian an na kual zel anga khulai khu Presbyterian biakin ani a thlangkhu uaime hall ani a tichuan he laia komi kom thlang lampang khu bor deuh lo khu sam thang playground ani a khelhna field ani tichuan ti hian tlang saw kan han la zel anga tlema zawng han sui fia duh lawk kan nei tichuan ni chhuakin a tlai ni tla turin a ala en phak chin pia a tlang hla ber lo lang saw awang chia kawt suah ro pui kan tih kan pi leh pu ten a thlan te lai tuma puk te awmna hmun kha ani a tichuan somiliam leh tawhsa chu tiau in mindang a bar maram ani a chuan ti hian kan han la zel anga hetlai kan lak kualna tlang chung khi liamah khin vaphai a awm a chuan vaphai khuah khianin fiara tuite en tur a awm a tichuan he tin kan an kal phenga tuna tlang kan lang sang lai tak saw tran tlang ani a Burma lam zawng sawn a inchawng a tichuan a piah anglo ah sawn thasiam a seno neihna te awmin chuan chawngtui khua te awm a chumi ral lehlam chu Burma ram ani tawh mai a chuan tian kan kal phei zel anga tran tlang piah sawta tlang hla ber lo lang saw Burma ram ani tawh a saw than tlang ani tawh a chuan a piah a hetia nai deuh tia tlang sang tuna lo lang leh chiah saw luh tlang ani a luh tlang chu kan hria vek awm e tichuan he ti hian kal phei zel a piah lampang saw chu Burma ani tawh mai a chuan hmanlai chuan kan pi leh pu thawnh thuah chuan luh tlang leh tran tlangah hianin lian chawngtin leri puan banna a awm a chuan April thla-chho March April thla-chho vel hian hemi inkarah hian vamur kan tih hi an thlawk kat supa chuan tran leh luh saw an kal tawn thin ani an ti a sawn falkawn tran tlang leh luh tlang inkar zone saw falkawn khu ani a hmani lawka CNA camp Burma Sipai Z Fighter na a rawn bomna hmun kha ani a heng sam thang khua te vaphai leh falkawn atang te chuan a hmur na hle ani chuan kan pi leh pu ten a an pasal tha te chawngtin leri te tual len na tlang tran tlang chu ti hian a hnung lampang atanga lak ani a Burma ram chhawng zawng sawn ti sawn a kham vul mai a tran tlang te chu hrelo pawh kan awm lo ve tisawn helai tran tlang hnuai hemi fil deuh hnuai ah hian lam sial puk a awm a tisawn kalkawng phei a awm a electric ban sil zawn engor tah sawn a lang thei chiah tlem kan zoom anga somi tlang hnai ber lo lang kham deuh saw lam sial puk ani a tichuan saw ruh ro te leh kan pi leh pu te ruh ro tam tak tah sawn a awm a kan naupang lai phei chuanin kan en thin a tunah pawh hian hum hal ani a la awm reng ani
chuan he lamah hian kan an kil le anga sam thang khaw lam hian lang le lok sela lai hmun vel hi pi leh pu sul hnu tam em awangin sawn an kal kual le anga chuan he ta sam thang khaw lu liam sawn dung tlang awma chu lian chiar lung len tlang awmna hmun ani a tichuan he tian kal kual zela tah chuan khawbung te zawl sei te sela sih sang sarih kan tih te khawbung khua te lakung pui mual awmna te kha a awm bawk a heng lai chheh vel hi an fang nasa thei em em a hmun hrang hrang atang hian chu tiang kan pi leh pu sul hnu en chuan an kal thin ani tih kha kan sawi dua tichuan he lai tuna kan kal kawng chho lamah hian zopui phul kan nei bawk a chutah chuanin tui khuah te lawng te chi hrang hrang awmin phul nuam tak mai in ten sa riah theihna te awm a a then chuan a phul laiah te ten kan tih puan in ten kaih a tiang chuan khual khua atanga riakin an rawn kal thin ani tichuan a tawp nan luh tlang saw kan la lenga chuan he tin a kal phei zela luh tlang bulah sawn khan kawn a awm a chuan hian hem inkarah hian far kawn khua awm a chhula chi rawt lung te awm a lam thuam thum kan tih kung ori hnuh luhna puk te kha a awm a chu tiang chu inhnaih te in nikhat thil thu a fan theih vekin a awm a tichuan he tian tran tlang kha khilai zawn sang lai tak hi ani a hian a tawp nan na lenga chuan khilai zawn vaphai tran leh sam thang inkar tlang sang lai vel khi lallula hmun hlui ani awangin lallula puk te lallula sin hlo tih te tun thleng hian a lo awm a chung te pawh chu en tlak em em ani tih kha a tawp nan kan rawn sawi leh du ani tun tan chuan duh tawk leh phot mai ang aw